June ni somni pathum mishing na tho thara vinati so chin chuti chuan nangni miswal ma in fa ti thil chapek na chang in hria chuan in pawana mi chuan adil tu te chu tharau thianghlim awa pedon em luka bung som pakhat chang som pathum tharau thianghlim thil pek tiam hi a om zia kan hria tur angin kan man thiam lo tlat meya kan don azara ham thatna kan chen tur te po kan ngai hlut tur angin kan ngai hlut to heklo pathian chuan athu tiam te chu a kaushan hian rinna kutin chel tlat se adua mun tina chanpui turin tharau thianghlim thil ti theina dil turin adu bok nu le paten an fa te hna thil tha pek an chak ai ma in ani chuan dil tu te hna tharau thianghlim pek chu a chak zo kani van lam siak thina chu mitin ta nei thei ani si a tu ma zirtir in ngai love tu tan ma mo phurna helna chan tur a om lo ti tur hnual swat chan tur le chanpal ti du lo na chan tur a om hek lo ama krista chu ti thar zel tu thil ti theina chu ani a tharau thianghlim zara sipai tin te chunga le an ma ni hmangin a thok don ani pathian tharau tlin na chuan akai hroina hnuaia in tulu du zong zong te chu sot taka thok thein a siam don ani pathian chuan ril rutina thokin a tharau thianghlim thil ti theina dong tura in hong turin a thoka twal chung in tina vaulok na thu te puang turin palai te atir chhuaka pathian chuan a kaushan in hlan na le tharau hruaina hnuaia an oi du dan a fia meka shiat na hi apung zel tur ani van lam thu cha keng tu te chu an tlan ton vel ruai chu mu in a om tur ani a ro rel na lo thleng tur laka mi te hna vaulok na thlendan kong zong le kan lalpa Isua Krista zara chandam na chanchin lom om puang ro se fel na pan zar hi sang taka zar tur ani pathian tharawin mi te thinlunga na athok meka athil ti theina lo chang tu te chu khovel enga an changang an eng dom chu midang te hna shatir turin mun tina an kal chuak mo an ni a Pentecost ni a tharau thianghlim lo thlen hnu ang mai kha ani an eng don te an chit en lai chuan tharau thil ti theina chu an don bel zela pathian ro puina in khovel chu ti en anita ani